ka channel lo thlir tu te zong in zawai in chi bai le vek ule video tharnen kalo le le ta a tun tuma chuan kumsang ni pariata ti chua romance drama movie aming The Reader ti chu kan thlir ho le don ani movie bul in channa chuan kumsang khan zakwa somkwa panga kuma Berlin Germany khopui churon langin mi pakhat aming Michael Berger chu aron langa ama zan lama chuan nula pakhat nen nuam an lo ti ani hmel Michael chuan ama le nulatan chuan tuk thuan tur hi alo buat sei meka Michael chu lawyer ming thang tak mai alo ni reng ani ti kan thre chuaka nupui then to ni in fanu pakhat anaya a fanu chu ramdanga le khazirin a mek bok anula ompui nu chuan akal san hu in Michael chuan tuk fera tang hian pon lampang chu athira athil mu chuan anun hlui a sia chuan non tir le ani a hun liam to nu churon lang le in kum sang kha zakwa somnga pariat kumani a Michael po zirlai kum som pali chawa upalani ni khat chu anin lampan turin rel mang chuan a honga school a chua san hnuwa tang chuan a om dan chu chiang kwang to lovin rela tanga a chuak chi atia chuan aluak ta ngeng maya chu aluak te chu rel conductor hana chuan ron mu in aron boy som fata alu na hnu ma te chu aron ti fai sakta veka in lama chuan Michael chu atha a Michael chu ataksa Adam sian hlei theilo wang chuan ina thathum te meu chu huna manga Adam that nu chuan Adam lo nat lai en kol tu le tran pui tu hana chan chin chu anu hnena chuan a shilta a anu hnena chuan hana I chena munzo chuak turin angena a chan chu mai chana nge lom thu ril chu aduni ma se Michael chuan pang parking in hana chena mun chu a thlengta a hana hnena chuan alodam tha em ti te chu azota hanai chu na akal tumin alo in siam boy hlea Michael hnena chuan pona lo ngak ri turin ashila na thona mun tur lampan pa a abiak pa tur thu shilin Michael chuan pona chuan alo ngak rana pona tang chuan hanai chetalai te chu alo thlireng boka hanai in thlak chu lo en thlaru dek tekin Michael an alo en thla ni ti hana in ashia chuan arangin Michael chu ain sa sengta a chuta tang chuan Michael chuan hanai chu mungam to lovin ngoi reng hian a thlir ta zia ma sela mai chan han biak em chu angam si abik lovani ni khat chu hanai mutur chuan a kal le a hanai chuan mai hol la tur hian alo tira mai hol ala ka wang chuan a hme le thuam no te chu abalin a uklai em veka chu tiang ani awang chuan hanai chuan khatiang kha chuan ina I ho thei lawang intifai ma sa phot ro atia Michael chu bol tura buat sain akor te chu a hli saka ama po chu evisu ta om ve in othop sat hian Michael hnena chuan he thil hian yem I du chu hemi awang hian ani lom ni min hel reng ni ati tamaya rei tak chung chu Michael chuan chang mai thei lovin angoi vungvunga an pahni chuan nuam chu an ti ta hiama na a hong le hnu chuan apa chuanin enga tinge voin chu ombo re em ve ti na zota Michael chuan konga bau thu apa hnena chuan ashila afarnu chuan dot asoi thu apa hnena chuan lo shilin tuma mani khuwa an bongai lo thu chu aron shila ma se anu chuan afapa chu lo chanin dot asoi lo thu chu aron soi chuak ve a apa chuan doctorin idam that to thu hi alo manghil palte poniange naktu ka tang chuan sikul poikal tan le to ang atia apa thu soi chu oi ang taka omderin sikul kaltur chuan ain siam ve ji a ma se school chu tlan bawin hanai chu ni tin mai hian avatlo zia anin mu apiang chuan an mudun zia bokani mudun khapoi mo ve tlata tinani nitam takaral nu chuan an mingte chu in zot tonin kan sia thei tak chu hanai chu kumsom thum pangami aloni to a Michael ero kumsom palemi chau alani thong trum khat chu hanai chuan Michael hnena chuan literature bu chu chiar turina ti a chu chuan asiat na te ati zawbel bok tur thu te chu ashila lekhabu pakhat lek po achiar chuakani shim chuan sex an manzia tur thu ashil bok Michael chuan hanai thu soi chu pomin lekhabu chu achiar veta a hun dang lo lang le in Michael chuan stem chu azura achan po heta tanga asum hu mang hian hanai ne na zin chua dun an tumani mun tang fangkwalin an thir sakor mang chuan an lengkwal vela an pahni chuan an hlim dunin nuam po an ti dun hle ani Michael chu hriat lo karin mangai na lipuya chuan ain chi alut ve tareng maya chu tiang bokin hanai po naupang te afarwal lek laka chuan aluang liam to hle bokani an pahni chuan restaurant chuan an sola menu wa an thil siam te mu chuan hanai chuan a order du lova Michael an a order photanga Michael lamanga piang chu ai ve mai don ani
Zulai mun an chot lai chuan hanai chuan thil engemaw tak hi a ngei tu a ma se a thil ngei tu ero nakina ta na soya kan khekri photang thudang lia chuan restaurant thoktu pakhat chuan hana chu Michael anuani aringa ma se aring swal chiawani ti chiang turin Michael chuan hanai chu a fop ta mia maya mundang lo lang la in Michael le hana te chu biakina chuan an kala hana chu tong train ala ur sun hle nge a an pani chuan denik lui an ti mai kama chuan hun an mangduna Michael chuan a mangai hanai tan chuan la hi aziak bok bandoi thlak takin atan Michaelan la aphu ani ti reng chu a shelova an tun hun churon lang le in Michael chuan hanai ta na ala phwa chu alo en meka chumi hnu chuan kot lama thu boy chingfel tur chuan an kal le ta a kot room chunga anom lai po chuan Michael chuan a hun liam to hnu chu angai tu akir le a an school lu na chuan nula pakhat Sophie an ti chu alut ve a Sophie chuan Michael chu adu hle a ma sela Michael chuan a thin lunga hanati chawlo chu mei chadang a khung leng to mol silo nikhat chu hanai chuan promotion mu in office na chu anei ve theidon ta a ma se hanai ro chu Michael a pian cham thil vela wang chuan a hlim lo hle Michael chuan an sex mandun nung ber chung chang te chu a soipuya chumi hnu chuan hanai chuan Michael hne na engma soilo chuan kumkhua ta na kalbo santa a Michael an hanai mutura ina avakal chuan hanai in chu alo ruak vek to a hanai in abula engma shilova akalbo sana wang chuan aril ru chu anna hle ani kumriat avei me hnu chuan Michael po chu mi papui tling kumsom ni pathum mi alo ni ve der to a lawyer school a chuan zirmek zelin zirlai te chuan seminar annaya case trial an nei dan te chu an mubok chu an trial a chuan kum sang kan zakwa somli palia Germany biak in pakhat tika nga sumia meichia zathum te kan hlumna chan apu meichia pakhat chung thu chu an rela chu tadam chuak mitang te chu na thok tura tur lui ni in concentration kema thon pheile an nia chu ta chuan ngai sakna an tur thina lo ni a chu meichia chu thina thlenga chuan alo veng tu ani chulai hmuna chuan hanai po chu alo tel ve a hanai courtroom chunga mu chuan ama angai natna chu aron thar le ta a thil engkim mai kha mongchangin a theihngil ve shet thin kha nia ma se hanai a mu chuan a hun kal to a aril runa thin zia te chu ala theihngil reng reng lo bok hanai chu ilanai khe sa poi khoina mita muchiang ber tu ania anbula mai chia chuanin hanai le anu chanchin chu aziaka an pani chuan concentration game atang chuan damin an lo chuak ve ve a chunu chuanin hanai le mai sedang hau chung chang te chu asoi chianga hanai chuan a lekha bu chher saktura ati te chu athanga okin athlem thin ani ti thu te chu asoi lang bok hanai chuan mai chapa khat nu thu soi chu apha boy lem lawa chutianga athanga chuan mi soma o to thu le chung mi te hau chu anwa ti hlum mei turan ni thu asoi bokani mun ruak chu alangai renga hanai chuan me chachak lo zok te chu thlangin lekha bu chiar sak turin ati thina ani chuan alo ngai thlak sak thina ni ti chuan anuwa ti hlum ani ta thina thudang soi le in biakin me chaza thum te thina chan chu ti pal thil ani lo thua soi chuaka ma se chumi chung chang ero chu report a chuan aziak tel lawa ma se tu ema chuanin ama awanga accident chu thleng anga an zia sakani achin chi ana la chong tu midang chu anom nge ani akianga meiche omve dang chuanin ama ka zonga statement a pek thu chu soin chumi zana in charge chu hanai ani thu chu aran soya biakin kongka a hon mi alo awanga midang te an tlan chualo chan te chu soin ilana le anu chau chu an tlan chuak theya chu thil thleng report a chuan thil fel hlel omin khut ngei report sample chu ziak turin an hantia ma se hanai chuan alo du lova thil thenna hmuna a thil sual ti engkim chu puang zar ta a chumi awang chuanin Michael chuan hanai chuanin ziak le chhiara thiam lovani ti chu a sheta a chu thil chu hanai pon thup atum ber chuani chu tiang ani awang chuan lekhabu po a chhiar ngai reng reng lova a hma restaurant a thil thleng chungai tu ale tin menu endu lova a order lo na chante chu she thiam war a Michael chuan a in ngaya chu tiang ani awang chuan lekhabu po a chhiar ngai reng reng lova a hma restaurant a thil thleng chu ngai tu ale tin menu endu lova a order lo na chante chu she thiam wara Michael chuan a in ngaya ama na a order lo chan po chu ziak le chiar a thiam lo wang chuani hana in promotion a mu tuma office a hna anei lai te chu she thiamin tuna chuan mi zong te chuan hana I chuanin ziak le chiar a thiam lovani ti chu an sheta veka
engwanga a office na mu te chu kalsan nge ani ti le concentration kem aveng tu na atho de na chan te chu Michael a chuan a hre thiam ta veka ziak le chiar a thiam lo na tak churem changa la in chung mei chedang te chuanin hanai chu an thanga an o tirani Michael a chuan an professor ne na chuan puina adila masre engma ti sak thei anei lova a chan chu hanai chuan thil thleng chu ama ti nge anga asoi to wang le mi te ma aziak le chhia thiam lo ani na chu a thup tla ta wang chuan ani hearing dot le a chuan chak thei dan kong khat chau a om to a chumi chu ziak le chhia thiam lo ani chu soi chuani Michael a chuan hanai chu a min thei ringin tanina chuan hanai chu mutur chuan avakala ma se hanai chuan Michael chu mulovina kal santa a hanai chuan adu ani pho chuan Michael a chuan a chan thei ngei dona ma se an na tor nu ang ton non le chu hlau to ni ti chuan mei chhia te thi na chungchanga mo phur tu anga lan tir chuan tumta a sin dot le a chuan hanai chu dam chunga lungin tang tura ti anita a mei chedang ho po chu kumli tang tura ti an ni ve bok thathum nuwa chuan Michael chu anuna chuan boy em a nupui anei nu chuan fanu aneya an fanu ming chu Julia ani anupui chu chungrela chuan duna thinlung aputak tak theilawa hana amangai na le thlak hela chu alare tak tak theilo bok anupui chu a then ta roya a fanu nen chuan hun hlat taka chuan anom sangta a nikhat chu Michael chuan ama a hana ina lekhabu chiar tir kha a mu chuak hlola chu lekhabu chu a chin chia ti chuan a thil da thatte chu hanai hena chuan thonin hanai chuan chunga thil record te chu alo ngai thla a ama le ama chu inzir chopin ni reilo te hnuwa chuan Michael tan chuan lekha thon chu aziak veta a ma se Michael chuan a chang talem chuang lova hanai chuan tanin chunga kumsom ni chungot hun a man nu chuan an chua zalen veta a tanin veng tu chuan hanai tan Michael hena chuan puina adila a chan chu leichin tu ma hanai chuan belmai tur anei lo wangani Michael nen chuan in bia in Michael chuan mi hena hanai omna tur chu lo ngei tu apuya chuminia chuan hanai chuan Michael chu mu atuma tan in a chu atanga kar khatna chia chuan Michael chuan hanai ne na anin kara chuan remfel tak ruatin pangai takina oma hanai chuan veng tu nia athil ti swal te awanga trial an nei ma lo kha chuan engma dang renga ngai tu ngai lova tuna chuan athin lunga Michael chulang lian ber to in alaka chuan in thiam lo na hlirina khat to a hanai chuan Michael chu kalsana mani in ti hlum zai relin Michael chu kile to ngai lo turin kum khwa ta na kalsanta a Michael chu leilona chuan lon kangin hanaina apoisa khol na bom chu amuta a chu khol boma chuan hanain adu thu samte ati puitlin na atana poisa lo khol ve trang te chu an omani chu apoisa khol chu Jews mitang te hne na pek tur ni in mo phurna la tur chuan hanai chuan Michael hne na chuan anu chia hialo nia Michael chu niwia ka ilanai muturin akalta a ama le hanai kar chungchang te chu shilin tun hmalama anin kop to thin thu te chu ashila tun thlenga midang hnen ala soi chuangai mi alo thu chu ashil bok hanai chu ziak le chiar thiam lovani ti asoi boka hanai du thu sam nu nung te ashil nu chuan ilanai chuan poisa chu ala du talawa Michael chuan chu poisa chu Jews Welfare Organization a tho turani thu te chu ashila mi te tlem tala an tran pui ve theina turani sia in ilanai chuan an khol bom poisa te chu alo pom saka hanai khol bom le ama khol bom te chu alo inang chia bokani an tun hun chu lo langin kum sang khan sakwa som kwa panga kumani a Michael chu afanu Julia nen chuan anin hmuwa Julia hi Paris atangin alo le deuh chiani afanu Julia chu tun hmalam kumsum liliam ta hanai nen hlim le nuam taka an len dun pa a an kalna biak ina nge mai khana shwai ta a hanai than chu vatlo in afanu Julia bula chuan hanai ne na an tun hmalam chanchin te chu ashil taveka ti chuan movie chu atop ta ni ka video te hi munom le ngai thlak nuam te in lo ti ve ni chuan min lo like sakin min lo share sak ve ula ka channel min lo la subscribe sak lo ti khan min lo subscribe sak ve ngei turin ka so ma cheu tin in ngai dan te comment section lama khan in lo nu chia ve theu bok do nia